cái chuyện đủ tắc trong trái lâu bản sân ngay xuống chết ý cái chuyện đủ chia asan chu mita tak chu sualina ne na ber chu an trong trái thei to thin lo ni trong trái na ber mai min na tham miao lo chuan kharawa hian akang lo thei lo wa achak thar lo thei lo nei chu bang chuan setana hian a be na tur da chu trong trái na I trong trái thina ti top kha ni ya I trong trái thei to lo chuan kharawa kang do lo chu bang chuan thil te sual thin thutia ma te in lan fo wa voi tam tak thil sual le ve thin po in mai thei ni ma sa tu ma fam kim kho vela kanom lo chu bang chu I trong trái thei chung chuan lalpa hian ati chak thar lo thei lo bang che ti ka shen do chia chu bang chuan trong trái hi eng tik lai men lo ban san ngai suang se I trong trái thei chung chuan kharawa hian I ka nge nge yang I thil ti sual reng lai po kan trong trái lo ban san me suang se asan chu trong trái na chuan eng tik ni ma chuan ala la chuak le don se ni chu bible kan en hian hebrai bungli chang som paru ga ta khan huai takin khongai na thut pha chu nei turi min tia una do setana hian thil kan ti sual hian pathian la tur hian in thla shun na te in kil toina te mani in khongai na te min pachina in thla shun na sang sang te ni ma sela chung kara po chuan huai sen takin lalpa ne na kan thil ti thin te thu pha kan choya lalpa ne na ngai dam ti takse kan dil hian ke mani in thiam lo na alo ria ta tak chuan lalpa ne huai sen takin in đâu nó gần mất xuân thar lệ thấy chuyện này số bằng xuân anh tiếc lại mình trong trái lâu bản sân ngái xuống sẽ thì in cái phủi độ xe này lalpan xuôi mal sống dẻo sẽ rõ xe